Aw a tlakna chu nia tah hian tun aiin tui hi tam ve reuh khawp mai a a thuk zawng hi feet thum leh tlem vel a ni a. Vawiin hi hi ṭin thla August ni 18 thawh leh ni kum 2026 a ni a, kan channel thlirtu leh ngaithatu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk cheu a ni. Nizan khan hlim enah vanduai thlak tak maiin hmeichhe naupang duhawm tak mai kum riat mi vel niin thu kan dawng a, Pi Lalrinsangi fanu chu a tlai leng a haw mai lo a, tichuan an han zawng a, nizan dar kua vel khan an thenawmte ban khur laih tuitlingah a ruang an hmuh niin thudawn a ni a, chu chu kan thudawn kan han hriat chin a ni a. Tichuan tunah hian thil thlen dan chiang zawk a hre turin Hlim En Branch yma Assistant Secretary Pu John Lalhunhlua kan be dawn a ni. Pu John chibai le. Aw chibai le. Kha kan thudawn kan sawi puat a, engpawh ni sela vanduaina in tawh pawi kan ti hle mai a, vanduaina tawk chhungkua leh khawtlang te kan tawrhpui hle mai cheu a, kha mai bakah khan mithi te pawh midang a pakhat in nei bawk ni ten kan hria a, khawtlang hruaitu te in hah dawn hle mai a tih kha kan sawi hmasa duh a, tichuan engtin nge kha naupa naute hmeichhe naupang te kha kum riat mi tih vel te pawha kan thudawn dan a ni a, dikem tu nge a nih a, an chhungkaw dinhmun tlangpui te min han hrilh hmasa ta la tichuan an chet a chet sual dan vanduaina a tawh dan te pawh kha min han hrilh thei em? Aw awle. I kum ruk a nia Primary Department a nia maw? Chuan an chhungkua hi amah nen paruk an khawsa a nih chuan inah. Tichuan a han sawi deuh bawl bawl ila, chhungkaw khawsak nuam lutuk an ni lo a kan veng chhungah hian amaherawh chu a ngei chuang si lo khatiang ang chi ang khan an awm a nih chu. Tichuanin an thenawm piah deuh lawkah Salvation Biakin an sak tur ban khur laihah a nia maw a tlakna hi. Tichuan Dar riat leh tlem velah a pi in a hmu a ni. Chuan amah hi naupang fel deuh mai, amaherawh chu hei a kawl hrawng chi kan ti ang chi, zan lam pawh hlau em em lo ang chi hi nia maw? Amaherawh chu thil dang hi chuan a fel lutuk a, han biak vel pawh a fel fakat mi chhang thin. Naupang talent ve deuh hi nia. Chutiang mi chu ni e. Tunge hming? Ih, Zothansangi. Umm. A pa leh a nu hming kha, a nu kha Lalrinsangi tiraw? Aw, a nu hi Lalrinsangi nia, a pa hi Zorinpuia a nia maw? Aw, a pi leh pu te nen an la awm ho A pi hi Pi Lalbiaksangi nia, a pi hoin an awm a, a pu hi a boral tawh a maw? Aw. Umm. Kan thu dawnna ah khan an fanu neih chhun, an fa neih chhun tih te kha nia a dik em? Aw, fa pakhat chian ne chu chiah chu an nei ve maw? Umm. An va lainat awm leh zel ve aw. Umm. Tichuan Pu John kha kha chu nichin khan thu hmahruaiah khan kan sawi a, ah ka lo thu dawn dan a nih avang khan a tlai leng tih kha a nia enge a dik em kha laia a bawh an awm loh dana kha inhriat dan. E, i a leng chhuna a leng kha mi slipper ama slipper ni lo a kha e a rawn bun haw a maw? Aw. Chu chu a a pi leh a a nu te ho khanin va thleng leh rawh an tia. Chu chu da a tlat hma mai thei dar thum bawr vel a ni mai thei awm e. Tichuan a va thleng leh kha chu a hma ka sawi ang deuh khanin len nuam ti chi te reuh hi nia. Haw mai lo khanin a leng kual ta ni awm e. Chu chu a leng kual kha a haw har ta lutuk a kha an ngaih tha ta lo an zawng ta. Dar riat zan dar riat leh minute nga bawr vel a ni awm e a pi hmuh tak a kha maw? Chu chu kan hriat dan ve tho a ni. E zanriah chaw pawh a la ei dawn lo tihna a ni maw? Ei lo. Engpawh ni sela a zia lo hle mai a ni e. Naupang harh vang, naupang fel deuh mai te a ni e tih kha a ni a. A tlakna kha a thuk eng ban khur tih kha nia concrete ban a ban khur pawh hi a in chen lo a tin nangmahni te kha a la chhuak tu te kha in ni em? I ban khur hi in aina thuk ang reng a cement ban khur a nia maw? Salvation biakin an sak thatna tur ban khur an leina kawngkam hi nia maw? Aw. Chu Salvation ho pawh chu Salvation kohhran ho pawh chu an hnatlang a nih chu. A thlang lampang kawngpui lamah hianin ban phun tumin a ban khura tui te pawh kha an thal chhuak a ni. A chhak lampang kil bera chu a tlakna a ni ta. A tla tih pawh chu an hre chuang lo, a thlang lamah chuan hna an thawk mawlh mawlh a. Tichuan a pi khanin a zawnga a ring hlel a ni. Salvation ho hnatlang kha a zawt a, chhak lampang ban kilah khianin tui a tling vek em a ti a. Chuan aw tling vek e an ti a. A pi khan a ring hlel aniang a han chho kha a pi khanin a han hmu ta mai a. A lo bawk khup tawh maw a lo lang tawh a. Tichuan Salvation hnatlang zinga mi pakhata kha a ko a ni awm e chu chuan an la chhuak a. Ban khur hi fit thum leh tlem vel tui a tling a nih chu. Naupang tan chuan a la thuk ang reng khawp mai. E, a ban khura tui tling pawh kha a tui tling chin a kha fit thum vel. Aw. E, chuan a ban khur hrim hrim a kha fit engzat vel nge niang le a thuk zawng a khan? Umm, fit nga leh tlem vel chu ni maithei. Aw, biakin pan tur kha chu a lian dawn a maw? A chhuk tha deuh tak kha a ngai a. Chu chu zanah khan an hnatlang tihna. Aw. Chuti nih chuan Pu John, amah a taksa lo awm dan vel angah te engtik hun vela tla nge ni a inrin? Rin dan tak chuanin an inbul hnai vel te kan zawh pawh khanin a pi khan hna thawk a, a pi hnathawh zo pawh khanin khaw en lai khan a zawng tlat a maw? Chuan a nu te a pa te pawh khan an zawng a, saw lai a tlakna bul bawrah khanin naupang te pawhin fiam laih laih a kawk hi an vua maw? Chu chuan I khua la eng a nih chu dar ruk a la ri lo vang, khua la eng a. Tichuan chumi pawh chuan a pi chuan a zawng tawh a. Zeldin ah chuanin dar ruk hma lamin a tlak ka ring. An zawn dan ngaihtuahin maw? Chu lai velah chuan hnathawk kha an awm tho an awm tho ang em le? Hna an la thawk lo a maw? Aw. I naupang infiam kha an awm a. Aw. I Naupang infiam leh dawr dawr te pawh a bul lawkah dawr a awm a ni. Aw. Chu chu hmu seng chuanin an sawi mai ka ring a, hei group ah hian a awm loh thu an rawn post a maw? Ka hmu e tih khan awm si lo a, chuvang chuanin khaw en lai vela tla a nih hmel e kan ti ta a nih chu. Aw. Khami mi reh deuh lai si maw? Chaw ei reh lai vel emaw a ni thei ang em aw tih kha nia dar bawr vel a chu. Tin, naupang infiam te pawh an haw darh tawh si. Van pawi tehlul em. Eng emaw a tui tui tla tui vang kha a ni deuh ber ang tiraw i ti mai teh ang. Aw, tichuan hliam te a nei em? Umm. Nei lo e, i an lak chhuah hnu khanin in lamah kan la phei a maw? Tichuan eng emaw beisei awm a awm palh takin kan tia Alpha Hospital ah sawn kan tlan phei pui leh a. Doctor te ho khan theih tawp an chhuah tikhan i hmanraw chi hrang hrang kha an hmang a, i tih ngaihna. a awm tawh lo kan chhan thei ngang lo e an tia maw? I tui kha a lem nasa a tin i chu eng a taksa ah chuan hliam a awm hran lo e an ti. Umm a ni e hei tunlai Zoram khawvel ah a bik takin mual thuam lam te a lar em em mai a tual thah na maw? Umm ka rilru ah a khatiang anga han rinhlelh tur awm ang thil te kha an dap tel lo thei lo deuh a chuvang ania hliam a awm em han tih te pawh kan han zawh. Khatiang anga ngaihthat lohna a mi misual kut tuar a ni ang a han ti a, enge khatiang lampang kha chu engmah a awm lo tihna ania tiraw? Umm umm awm lo ve. Umm tichuan enge Pu John postmortem ngai ang chi te a ni em? An chhungte an makpa hi Hemi Hlimen Local Council Chairman hi nia maw? Chu pawh chu kan kan han be rawn a, a i engmah ngai lo ve kha a ti a. Tin doctor te pawh khan an sawi chiang hrim hrim a, engmah a taksa ah i thil dang a awm lo tui a ni mai e, a chiang e an ti a maw? I a engmah a chhungte lam pawh hianin i khatiang lampang kha an rilru a awm lo a nih hmel e, kan postmortem hran lo. Umm. Tichuan nizanin tlaivar pui a, vawiin dar 12 a vui a nia nga tiraw? Aw aw. Umm. Kha mithi pakhat te kha in nei bawk tih te kha kan lo hria Pu John a dik em? Aw dik e, cancer a nia maw? Umm. Chu chu a rei ve tawh ang reng a. Aw. A hei a zia lo khawp mai. Nia, nizana boral tho nge? Umm, nizan a boral tho. Umm, a ni tak chu. In veng kha in engzah vel nge maw in nih le? Hlim en hi in lar a. A in zawng tak khi chuanin zasarih kan la tling lo hret em aw, 190 tih bawr vel niin ka hria a. Tichuan yma member hi 2000 leh 200 tih bawr vel kan ni. Umm, a ni tak chu. Aw, veng lian, veng te lutuk chu in ni lo ve. In 300 veng chu veng lian thawkhat ve tak in niin ka hria thingtlang te han ngaihtuah chuan maw. Umm, engpawh ni sela ni e, vanduaina in tawh pawi kan ti hle mai a, khawtlang hruaitu te in hah dawn hle mai a. Tin, nia, keipawh kan sawi anga Ka sawi lo ang kan ti zet a, tuna vanduai thlak taka boral ta hmeichhe naupang kum ruk mi, a tirah khan kum riat mi tiin thu kan han dawng a tikhan in rawn sawi fiah a, a lawmawm a. Zothansangi hi a nu lam atanga kan tute an ni a, amaherawh chu chin te kan lo hre har deuh hlek a keimah bikah a pawi ka ti khawp mai thinlung takin. ka tawrhpui tak meuh meuh a ni tih laia kha kan sawi duh a. Tichuan kan inkawm takah chuan Pu John report ah khan han sawi hmaih emaw a nih loh pawhin a hnukhar nana han sawi duh hrim hrim te i nei em? Han sawi hmaih em em ka neih pawh chu ka hre hran lo a, amaherawhchu hei tuna kan i sun takah hi naupang hmeltha deuh mai i A nia, amaherawh chu hei i han sawi in sawi chhuah takah chuanin ka rilru a awm ta chu han sawi lan ve mai mai ka duh a chu. I an chhungkua hi hei kohhran lampang hi bel lutuk lo va, i amah te hi inkhawm peih deuh mai, i naupang rilru thianghlim deuh mai te hi nia. Pathian hianin a tana tha zawk ange tiin min laksak ta mai em mawni lo tih hi ka rilru a awm dan a nia. I i Pathianin a tana tha turin ro a rel a ni awm mang e tih kha keima rilru a lan dan a ni. Chu chu kan sawi chhuak ve mai mai nih chu. Ni e, engpawh ni sela Pathian rorel danah kan lawm thiam a ngai a, tin an chhungte tan pawh kha kan han ngaihthlak ang khan a Pathian lam hnaih phah na tur te pawh a ni a nih te han beisei ila tiraw. Ni e. Awle, engpawh ni sela report fel fai tha takin min pe a, kan lawm lutuk e aw. Umm, keini pawh le, kan lawm lutuk e. Umm, hei hi Zothansangi. Tuia tla naupang khawngaihthlak tak te in kha a ni a a chhung hi kan ti lang ve hrim hrim ang e hei hi nizanah kan tah hian kan tlei var a hei in chhung a ni a biakin lamah biakin lamah ihh vuina hall lamah an hmang dawn a hei upa rual pu rual khuman a hmun a lo nghak a ni hei hi an chenna a ni a tihian cut lovin a tlakna hmun hi an in atang hian a hla lo va kan kan la phei ange. A khur deuh hlek mai thei a a hlat leh hlat loh lo hriat theih nan. Saw lai bolero awmna bulah sawn in a ni a. Umm hei hi salvation biakin a nia hei hi an compound a ni hian biakin hi an sak tha dawn a chuan hei ban khur hi hmun riat ah an lai a chuan kan nau tlakna chu hetlai a kil ber rang van khuh ve hi a ni ta hetlai hmun hi aw a tlakna chu nia tah hian tun aiin tui hi tam ve reuh khawp mai a a thuk zawng hi. Fit thum leh tlem vel a ni a naupang tan chuanin mang anna thar a ni ahh helai kawngpuiah hianin salvation ho hianin zan an hmu tlang a tichuan a pi hianin tlai atangin a zawng tawh a zan dar riat leh minute sawm bawr velah a pi ringhlelin salvation hmu tlang kha ban phurah hianin tui a tling vek em a tia ahh tling vek an lo ti tichuan helai kil hi a han en atah hianin bawk khupin lo awm tawh a ni lo lang tawh a ni a rei tawh deuh a ni awm e. An vuina hmun tur hi hlim an dang veng kohhran nge biakin salai an nia a hall hi Sunday school hall a nia a rem lo deuh hlek a helai hi vuina hmun tur a ni a hei kan yma hruaitu te an ni.